Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Psalm number 46 na Pathian kan hnenah a awm. Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna, mangan laia tanpui vartu hnai reng a ni. Chuvangin leilung hi lo danglamin tlangte hi tuifinriat chhung daihah insawn mah sela kan hlau lo vang. A tuite chu ri hum humin phul bulh bulh mah sela a phone nasat avangin tlangte hi nghing dur dur mah sela kan hlau chuang hek lo vang. Lui pakhat a awm a, chumi pengte chuan Pathian khawpui chu a tilawm thin. Chungnung bera awmna hmun thianghlim chu. Pathian chu a lai takah a awm a, a nghing lo vang a. Pathianin khawfing chah hunah chuan a tanpui ang. Hnam tin an ri hum hum a, Ramte chu a nghing a, ani chuan a aw a chhuah a, leilung hi a lo tui zo ta a. Sipai hote Lalpa chu kan hnenah a awm a, Jakoba Pathian chu kan kulh bing sang a ni. Hawh u, Lalpa thiltihte hi en rawh u. Leilunga thil a tihchhiat zia te hi. Ani chuan indona te chu kawlkil thlengin a ti reh thin a, thalngul chu a ti tliak a, fei chu a sat bung thin a, tawlai lir te chu meiah a rawh ral thin. Ngawi ula Pathian ka ni tih hi hre rawh u. Hnam tin zingah chawimawiin ka awm ang a, leiah hian chawimawiin ka awm ang. Sipai hote Lalpa chu kan hnenah a awm a, Jakoba Pathian chu kan kulh bing sang a ni. Psalm number 77na, Rorel tu ropui ber. Aw, mi tinreng te u, in kut beng ula, hlimna awin Pathian hnenah au rawh u. Lalpa chungnung bera chu a hlauhawm si a, lei chung zawng zawnga lal ropui tak a ni. Ani chuan mitin chu kan hnuaiah a tudawl ang a, hnam tin chu kan ke hnuaiah a tudawl bawk ang. Ani chuan kan roluah tur chu min thlansak ang, a hmangaih Jakob-a chhuan ber ram chu. Pathian chu au thawm nen a chho va, Lalpa chu tawtawrawt ri nen a chho ta e. Pathian fakin zai ula, fakin zai rawh u. Kan lal ber fakin zai ula, fakin zai rawh u. Pathian chu khawvel zawng zawng lal a ni si a, hrethiama fakin zai rawh u. Pathian chu hnam tin chungah lalah a thu a. Pathian chu a lal thut phah thianghlimah chuan a thu a. Abrahama Pathian mite ni turin mitin zinga miliante chu an awm khawm a. Leilung phaw te chu Pathian ta a ni si a, ani chu nasa taka chawimawiin a awm. Psalm number 48 na, Zion Pathian khawpui. Lalpa chu a ropui a. Nasa taka fak tur a ni. Kan Pathian khawpuiah a tlang thianghlimah chuan a san zia a ngawi tak khawvel zawng zawng hlimna chu Zion tlang chu a ni, hmar lampanga lal ropui tak khawpui chu. A lal inah te chuan Pathianin kulh bing sang a nih a inhriattir a. Ngaiteh lalte chu an inpun khawm a, an lo kal a, an hmu a, tichuan mak an ti a, an mang anga an kal bo ta thuai a. Chutah chuan khurhna in a man a, hmeichhe nau vei natna angin a man bawk a. Khawchhak thliin Tarsis lawng lian te chu i ti chhe thin a, sipai hote Lalpa khawpuiah Kan Pathian khawpuiah chuan benga kan hriat ang ngeiin kan hmu ta. Pathianin chu khawpui chu kumkhua atan a ti nghet ang. Aw Pathian, i biak inchhungrilah chuan i ngilneih zia hi kan ngaihtuah tawh. Aw Pathian, i hming ang ngeiin i fakna chu kawlkil thlengin a awm a, i kut dinglam chu felna in a khat a ni. I rorelna te avangin Zion tlang chu lawm takin awm se la, Juda fanu te chu hlim takin awm rawh se. Zion chu velin kal hual ula, a ral ven insang te pawh chhiar rawh u. A kulh te chu chhinchhiah ngun ula, a lal in te chu ngaihtuah rawh u. Thangthar lo awm leh te hnenah in hrilh theih nan. He Pathian hi Kum khawtlai tluana kan Pathian a ni dawn si a, thih thleng pawha min hruaitu a ni ang. Psalm number 40 pakuana. Sum tama innghah at thlak zia. Mi tinreng te u, hei hi ngaithla ula, khawvela awm zawng zawng te u, beng lo chhi rawh u. Mi te leh mi lian, mi hausa leh mi rethei pawhin ka ka hian finna thu a sawi ang a, ka thinlung ngaihtuah chu hriatthiamna thu a ni ang. Tehkhin thu ah ka beng ka chhi ang a. Ka thuril sawi chu chingchangin ka hrilhfiah ang. Ni tha lovah te ka ke artui bula khawlohna chuan mi hual vel pawhin engah nge ka hlau ang? Mahni sum ringa mahni hausakna nasa tak chhuangtute chuan tuman an unau pawh an tlan thei tawp lovang a, Pathian hnenah tlanna an peksak thei hek lovang. An nun tlanna tur chuan thil nasa tak sen tur a ni a, kumkhua pawha a tin a tin loh mai tur a ni. A dam reng fo va, ṭawihna a hmuh lohna tur chuan mi fingte pawh an thi a, mi â leh mi mawlte pawh an boral ve ve a. An sum midangte an hnutchhiah thin te chu a hre si a. An rilru ngaihtuah dan chu an in te chu kumkhua a awm tur ang leh an awmna te chu chhuan zawng zawng thlenga awm tur angin a ni. An ram te chu anmahni hming vek an put tir thin. Nimahsela mihring hi chawimawiin an awm reng lo va, sa boral thin te ang mai hi an ni e. Chung an awm dan chu an atna a ni. Nimahsela an hnuah chuan miten an thusawi te chu tha an ti thin. Beram rual angin Seol tan ruat an ni a, thihna chu an vengtu a ni ang. Khua a varin mi felten an chungah ro an rel ang a, an taksa a ral ang a, Seol chu an chenna in tur a ni. Ka nunna erawh chu Pathianin Seol kut ata a tlan chhuak ang, ani chuan mi lawm dawn si a. Mi tih hausaka a lo awm a, a chhungkaw ropuina chu a lo nasat tulh tulh pawhin hlau suh ang che. A thih hunah chuan engmah a chhawm dawn lo va, a ropuina chuan a zui thla dawn si lo. A dam laiin inti eng thawl mah sela, a hlawhtlin avangin miin fak thin mah se. A thlahtute chhuan hnenah a kal ang. Engtikah mah eng hmu tawh lo turte hnenah chuan mihring chawimawi a awm a, hriatthiamna nei si lo chu sa boral thinte ang mai hi an ni. Psalm number 50na Pathian chibai buk dan dik tak. Pathian, Pathian ngei, Lalpa chuan thu a sawi a, leilung hi Ni chhuahna atanga a tlakna thlengin a ko ta. Mawi famkimna Zion atang chuan Pathian chu a eng chhuak ta a. Kan Pathian chu a lo kal ang a, a ngawi reng lo vang. A hma lamah chuan mei a kang hluah hluah ang a, a velah chuan thlipui nasa tak a tleh bawk ang. A mite ro a rel theihna turin chung lam vante leh Lei hi a ko vang. Ka mi thianghlim te ka hnenah rawn hruai khawm rawh u, sa tala ka hnena thu thlungtute chu tiin. Tichuan vante khian a felna chu a tlang au pui ang, amah Pathian ngei chu roreltu a ni si a. Aw ka mite u, ngaithla rawh u, thu ka sawi dawn e. Aw Israel, ngaithla rawh. Ka hriat fiah tir dawn a che. Kei hi Pathian, i Pathian ngei chu ka nih hi. I inthawina te avangin ka zilh hau lo vang che. I halral thil hlan te chu ka hmaah a awm chawt si a. I in ata chu bawngpa reng reng ka la chhuak lo vang a. I ran huang ata kelpa te pawh ka la chhuak hek lo vang. Ramhnuaia sa tinreng te hi ka ta a ni si a. Tlang sangkhat lai chunga ran awm te pawh chu tlanga sava zawng zawng ka hre vek a, ramsa te pawh hi ka ta a ni. Rilṭam mah ila ka hrilh lo vang che. Leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi ka ta a ni si a. Bawngpasa ka eiin Kel thisen ka in dawn em ni? Pathian hnenah lawmthu sawi inthawina chu hlan zawk la, i thutiam pawh chungdung bera lakah hlen rawh. Tin, mang an niah chuan mi ko la, ka chhan him ang che. Tichuan, nangin mi chawimawi dawn nia, a ti a. Mi suaksual hnenah erawh chuan Pathianin, Ka thuruat hi engtizia a hriattir a, ka thuthlung hi engtizia a i ka a lam ngun nge i nih? Thunun i hua a, ka thute hi hnung lamah i paih zel si a. Rukru i hmuhin rem i tihpui a. Uire pa lah i kawppui bawk thin. I ka hi sual i pe a, i lei hian bumna a siam bawk thin. Thu chungin i unau i sawisel a, mahni nu mahni nute fapa ngei chu i hek thin. Mahni nute fapa ngei chu i hek thin. Chung thil chu i ti a, nimahsela ka ngawi reng a. Chutichuan nangmah ang diakah mi ruat thin. Nimahsela ka zilh hau ang chia, i mithmuhah indawt zelin ka ti lang ang. Nangni Pathian theihnghilhtute u, hei hi ngaihtuah rawh u khai. Chutilo chuan ka pawt sawm dah ang che u. Nangmahni chhanhim tur reng an awm dawn si lo. Tu pawh lawmthusawi inthawina hlan apiang chuan mi chawimawi thin a. Tin, a awmdan vawng uptu hnenah chuan Pathian chhandamna ka entir ang, a ti a. A thu thianghlim Lalpan malsawm rawh se.